Awle, a hmasa in thlir tute chubei ka buk leh vek cheu a, tu tumah chuan hei tur kan hmuh lai hi kan hriat theuh a rinawm a ni. Mizo actress zingah chuanin fans nghah ber tih ila dawt kan sawi kher lo ang a, Ruthi Chenkual a ni a, chuan ani hianin hei tun hnaiah tih ila a nizan lampangah khanin news a ropui tak mai a rawn nei a ni a, chu chu kan thlir zui dawn a ni. Kan hriat angin hei Mizo zingah pawh actor leh actress ah hmeltha leh zei tak tak kan nei nual tawh mai a. A bik takin Mizo hmeichhia ah film chang thiam actress kan neih zingah chuanin Ruthi Chenkawl hianin thiam titu leh star tu a ngah ber an ti hial tawh a ni a. Chuan tun tumah pawh hian cheng nuai hnih leh singa chuang zet film pakhat ah a hlawh dawn a rawn ti rup a ni a, Zote lampang Zote Entertainment lampang ina an fa chuam kha a ni miau mai bawk si a, chuan tu tumah hian enge a news thar ber kan chhiar zui dawn a ni. Ruthi in a hlawh hnem dawn June ni 22 sang ni 24 Dari leh minute sarih am. Mizo actress hriat hlawh Ruthi Chenkawl chuan tun hnai khan Zote Entertainment nena inremna an ziak a, A film chan thar tura a hlawh hnem dawn ni 14 chhunga chan zawh tur a ni bawk, a rawn ti bawk a ni. Zote Entertainment chuan an project thar atan Ruthi Chenkual hi inremna an ziahpui a, Mizo actress zinga hlawh sang ber turin inremna an ziahpui a ni. An film thar tur Ler Lawri i ngam ngam ka ngam ah a changtunu a ni dawn, a rawn ti a ni a, a pui hem hem hle dawn a ni a. Hemi ah hian ni 14 chhung hian Ruthi Chenkual hianin A singa sing ruk nuai khat tih lek lek kha hlawh dawn lo a ni. Chu chu a hlawh zat tur hi a pui hle mai a, sawrkar hnathawk kan tih te a khating ang chi kha chuan in phal lo rak rak tak an ni ringawt a ni. Ler lawri hi ni 14 chhunga chan tura ruahman niin Ruthi i hian cheng nuai hnih leh singa a hlawh dawn a ni. Chu mai a ni lo a, Ruthi hian Lersia play kal tlanga he film hi a sum lak luh atangin 10% share a nei dawn bawk. A rawn ti leh bawk a ni a, helai kan hmuh ah pawh hianin hei ni 14 chhunga rua hman a nia ni 14 chhunga ah chan zawh hman sawt zawh hman tur an tih a ni a, chuan khami chhung lek khan cheng nuai hnih leh singa a hlawh dawn a ni a, pui hem hem hle a ni a, Mizo ah chuan record a tling hial tih theih a ni, chuan helai kan hmuh ang hian. Lersia play kal tlang khanin 10% share a nei dawn bawk tih a ni bawk a ni a. An deal hi a pui hem hem hle a, Ruthi Chenkual tan chuanin han hnar phal chi zia zang a ni lo tih a chiang hle a ni. Ler Lawri i ngam ngam ka ngam hi romantic comedy a ni dawn a, director chu Mike a ni. Ruthi Chenkual leh Hriatpuia Kion ten main role an play dawn bawk. Ruthi Chenkual hian Entertainment Society of Mizoram buatsaih Mizo Film Awards a ni 23 ah Best Supporting Actress a lak bakah INPR leh MFDS buatsaih Mizoram Film Awards a ni 24 ah Best Actress a lo dawng tawh a ni. A rawn ti bawk a ni a, a hnu hma pawh a theu neu lo viau a ni. Chuan Ruthi Chenkual hi kan hria anga mi tam tak chuanin a mitmeng nalh lutuk mai hi ka star chhan a ni. Te pawn ti ruk a ni a, a thlalak te pawh kan en chho ang engpawh ni se hei tun tuma a news rawn nei zet hi chuanin a Mizoram pumpui a thap nghal vek a ni a. A nihna takah chuan ni 14 chhunga chek nuai hnih singa chu a bawn hem hem hle a ni a, Mizo actress dang pawh hianin an thik rum rum dawn tih hi chiang sa reng a ni. Chutih rualin Ruthi Chenkual Acting skill a nei that zia kan hria a, enge a hun leh a hmunah ti khanin facial expression thleng hianin ani chu professional hliah hliah a ni. Chuvang chuan tun tuma a hlawh zat pawh hi a phu ngawih ngawih ti tawk pawh an tam hle a. Amaherawh chu lehlamah chuanin a side dang atanga han thlir chuanin RSP te pawh an awm a, Sangsangi te pawh an awm a, ah Ruthi Chenkual ai hianin an sial lohna ka hre lo e ti tawk te pawh khan awm ve leh tho a ni a. Eng pawh ni sela Ruthi Chenkua kan lawmpui hle a nia chutih rualin Mizo hianin hei thil tam takah a bikin film industry ah ngat phei chuanin sumdawn nan eizawn nan a la tlak lo a ni kan ti tak na a, a lo tlak hle tih hi a chiang ngawih ngawih a ni. A chhan chu ni 14 chhung leka cheng nuai hnih sing nga kha chu a bawn hem hem hle a ni a, Ruthi Chenkual tan pawh hianin zan mut theih loh khawpa thil lawmawm a ni ti ila kan sawi sual kher lo ang a. Hei IG te pawh follower chian en ila nuai khat leh sing li chuang a nei a ni a, a pui hle a ni. Chuan hei Sangsangi kan tih te, RSP kan tih te pawh an ni a, a mi hrang hrang actress tha leh a hmel tha tak tak, pian nalh tak tak, skills nei tha tak tak te pawh an awm fur a ni a. Khatiang karah khanin Zote lampangina tiang anga nuai hnih leh sing nga ni 14 chhunga film chan zawh turah an han ti thei rup ringawt pawh hi a mi na mai a ni lo tih hi chiang ngawih ngawih a ni. Ah nuai hnih leh singa kha chu ah a nihna takah chuanin ah mi tam takin a an thla tam tak lak luh ang vel kha a ni chuan ni 14 chhungah khanin a la lut hiau hiau dawn tihna a ni a kan lawmpui hle a ni. Chuan Ruthi Chenkual hianin ah film hi a chang ve nual tawh a. A film chan hrang hrang te pawh kan lo en tawh ang a, khangah te pawh a thiam zia te ih a hun leh a hmun a ani chu mi danglam a nih zia a rawn lan tir zia te pawh kan hre vek tawh ang a, hei amah hrim hrim pawh hian en ila hleitling hle mai a chutih rualin a mitmeng mawlh mai a hi a mitmeng leh a hmui hi mi tam tak chuanin a hmui ringawt pawh hi sexy a ni hei vang ringawt pawh hian A phu a ni. Nuai hnih leh sing nga aia tam pawh ni se, a la phu ka ti ti tawk te pawh Facebook lamah te pawh an awm fur a ni a. Amaherawh chu nichina kan sawi tawh ang khanin Ruthi Chenkual ina hetiang a nih chuan Sangsangi te, RSP te ho pawh hianin khum theihna chance tha tak hi an rawn nei ve leh nghal mai angem ti tawk pawh kha tam tak chuanin an ngaihtuahna a rawn awm nghal a, chu chu enge a viral nghal chiam bawk a ni a. Eng pawh ni se, Mizo te hi film industry lamah hianin hei tunlaiah phei chuan kan intih hmuh hle mai a, Pu Mapuia chawng Pu Mapuia chawngthu sawi ang khanin Golden Era kan thleng a ni, a rawn ti riap a ni, kha kha dik hle a ni. Chuan kan Mizo hmeichhia te tiang actress ah film lampang lehkha thiam tak tak amaherawhchu sorkar hna lampang vang si nen film lampang an rawn lut a, talent nei tha tak tak an rawn lang chhuak suau suau a ni a, chu chu hmasawnna chi khat tih loh thei a ni lo a ni. Hei Ruthi Chenkual te pawh a nihna takah chuan film lampang film industry an luh chilh hma kha chuanin tun ang hian an mahni hrim hrim pawn an hlawhtling chho ang tih kha an ring pha dawn bik miah lo a ni. Amaherawhchu chu risk te pawh an la ve nawk nawk a tikhanin theihtawpin a rawn fight a, chuan an tih chi tak a lo ni, an talent inthup kha a rawn hai chhuak hlawl a ni a, tiang hian a Mizoram mai piah lamah ah foreign ah te pawn a kinah chuanin film te pawh an la chang lawp lawp lo ang tih hi sawi thei a ni miah lo a ni. Chuan nuai hnih leh singa ni 14 chhunga an lak luh mai bakah khanin khami Lersi play ah khanin 10% share kha a nei ve dawn a ni a, ah a lawmpui awm hle mai a, chuan Mizo film industry ah hianin ah eizawn nan hian a lo tlak ngawih ngawih tih hi a chiang ngawih ngawih a ni. Hei Mizo actor ah chuan Papuia Pachuau kan tih te pawh hlawh hnem pawl an ni a, amaherawh chu ni 14 chhunga nuai hnih singa hlawh thei hi chu Mizo zingah hianin an awm hi a la rinawm vak lo a ni. Chuvang chuan record thar a rawn siam tih ila dawt kan sawi lo ang a, Ruthi Chenkuan kan lawmpui ngawih ngawih a ni a, kan lawmpui tak zet a ni a. Hei tuna a hmel kan han hmuh pawh hianin amah hrim hrim hi chu thalai tam zawkah hianin a tla na rem rem hle tawh a ni. Chuan sawiselna ka hre miah lo perfect tih ila a phu a ni. Sawiselna tur a awm lo amah hi ti tawp kha an tam hle a ni a, enge hetah a sakhuna zawng emaw khati ang chi a kohhrana zawng emaw ang kha chuanin an sawi lem lo amaherawhchu amah hrim hrim hianin film industry a lo luh chilh lo ang tih ka van hlauhpui em tih hi a tam zawk an ni a, chuan tuna a a rawn la hnu hianin mi tam tak chuanin a sawiselna tur ka hre lo a ni. Mizo actress ah chuan Ruthi Chenkual hi ka duh ber a, a perfect ber a ni an ti bawk a ni a, engpawh ni se Mike-a Pu Mike-a leh a hote Zote lampang Zote entertainment lampang te hianin tun tuma an deal siam hi an ti sual lo ang tih hi a confi takin an ni pawn an sawi thei a ni a, engpawh ni se Ruthi hi kan lawmpui tak zet a ni.